Awle, hei zaninah Pathianin hun tha tak mai min pe a, vawiin July ni 12 Pathianni a kan zirlai thupui kha zirlai 25 na Isua tih a ni thupuia kha. Nachina ka sawi tawh ang khan kan zirtirtute pawn fiah fai takin an sawi tawhin ka ring a, amaherawhchu zaninah hian Thei ang anga han thual nawn ve leh ka duh a. Kan ram ah hian Isua nihna dik tak hre thei lo, Isua leh Krista then hrang thei miah lo hi kan ramah hian an tam khawp mai a. A bik takin thuthlung rama lo tlan nasa em em tawh, pawl ramah pawh awm duh tawh lo, pawl lo chhuak a, khatiang anga kum tam tak lo lo tal tawh pawh hian Isua leh Krista hi an la then hrang thiam chuang miah lo a ni. Chuvangin zaninah hian chu mi ka hriat avang chuan thupuiah hian Isua tih hi sawi ka duh a. Isua nihna te, Isua lo kal chhan te kan theih ang angin sawi chhuah kan tum dawn a ni tih kha kan thupui Isua tih Hei kha kan rawn sawi fiah hmasa a ni. A hmasain Pathian Thu Thianghlim chhiarin i ngaithla ang u. Chanchin Tha Johana ziak bung 17 chang thum ah hian kan chhiar ange. Chanchin Tha Johana ziak bung 17 chang thum. Hei hi chatuana nunna a ni. Nang Pathian tak chauh leh i tirh Isua Krista hriat hi. An chhiar nawn leh ange. Hei hi chatuana nunna a ni. Nang Pathian tak chauh leh i tirh Isua Krista hriat hi. Tin, he laiah hian Daniela bungkua ah hian kan chhiar leh duh a. Daniela bungkua chang 27 ah hian kan chhiar leh ange. Daniela bungkua chang 27. Tin hap chang chang 26 atang hian kan chhiar zawk ang e. Tin hapta 62 hnuah chuan hriak thia chu tihbo a ni ang a, engmah a nei tawh lovang a. Tin, lal lo kal tura mite chuan khawpui leh hmun thianghlim chu an ti chhia ang a, a tawpna chu tui lian nen a ni ang a, a tawpna thleng pawhin indona a awm ang, chhiatna te chu inruat sa a ni. An chhiar nawn leh lawk teh ang. Daniel-a bung kua chang 26 ah. Tin, hapta 62 hnuah chuan hriak thiah chu tihbo a ni ang a, Engmah a nei tawh lovang. Tin, lal lo kal tura mite chuan khawpui leh hmun thianghlim chu an ti chhia ang. A tawpna chu tui lian nen a ni ang a, a tawpna thleng pawhin indona a awm ang. Chhiatna te chu a inruat sa a ni. Pathian thu thianghlim kan chhiar te. Pathianin mal min sawmsak rawh se. Le, hei kan thupui zan ina Isua tih kan thlan a hi ka sawi danah hian dawnsawn dan tur chi hnih a ngaithlatute atangin a awm dawn a. Pakhatna chuan a va han sawi ropui em ka hriat ngai miah loh thu ropui tak a sawi a ni min ti ang a. Pakhat ve leh thung chuan a thusawi hi a rapthlak hle mai a tiin tha lo takin an ngaithla bawk ang. Thil chi hnihin he ka thusawi hi an ngaithla dawn a ni. Isua khawvela a len laia Isuana thu a sawi khan Mi chi hnihin, aw, chi hnihin an dawng sawng a. Pakhatna chuan, a pakhatna chuan, Krista Pathian nung Fapa i ni e, hetiang ang thu hi Pathian Fapa chauh lo chuan tunge sawi thei ang? an ti a. Chuti zawng chuan a thusawi ropui zia kha an dawng sawng a ni. Tichuan, Isua'n Petera hnenah khan tunge a ni tih te, miten tunge nia an hriat tia a zawh pawh khan, Krista Pathian nung Fapa chu i ni e, a ti a. Tichuan, Isua'n, Tisa leh thisen ina a hriattir che i ni lo va, ka Pa vana mi ina a hriattir che i ni zawk e, tiin lungpui chunga rem chhoh kohhran chunga thuneia vanram chahbi an pek phah hialna kha a ni ta a. A lehlamah chuan he mi hi Beelzebula fapa kha a ni e an ti a ni. Isua thusawi avang khan puithiam leh Sanhedrin rawngbawltu zawng zawng a tam zawk a khan Isua thusawi a kha an helh tlat a. Pathian Fapa a nih dan te, eng nge Pathianin a rawn tirhna leh a thil tih tur te engkim mai an sawi fiah khan Pathian Fapa i ni thei lovang. I lo chhuahna chin hi kan hria a ni. I nu leh pa pawh kan hria, i unaute pawh kan hria. An uar lutuk a, Nazareth khua atangin thil tha a chhuak ngai em ni ti hial khawpin amah kha an duh lo a ni. A thusawi avang khan amah kha an duh lo a ni. Chuvangin tun zanina ka thupui tura hi kan ram mai ni lo khawvelah Zentelte zinga Isua hming hi a ropui em em a, zawlnei te ngei pawn a hming chu Zentelte beisei chhan a ni tiin an sawi a. Chuvangin Isua hming hi Zentelte zingah hian a ropui em em a, an Pathian a ni. Chuvang chuan i kan ramah pawh camping au hla ah te, kawng zawh leh eng emaw crusade ah te, kan thinlungah, kan chhungkua ah, kan khawtlang ah, kan ramah Isua lal ber rawh se tih vek a ni. Khawngaihna chanchin tha hnuaiah hian. Chutiang lai karah chuan zan inah hian Isua nihna leh dinhmun a kha ka rawn sawi chhuah dawn avangin a zawng zawng chuan ka sawi fiah zo dawn lo va, ka sawi fiah seng bawk hek lo va. Amah zanin a ka thusawi hi ngun taka kan ngaithla a nih a, kan zir peih a nih chuan Isua Krista nihna leh a lo kal chhan te a rawngbâwl a mission pawimawhna zawh pawimawhna zualpuia hi chu i kan man phak ka ring a, chumi atana zirlai pawimawh tak chu a nih phak pawh ka ring a ni. Amaherawh chu chuti lo zawnga kan ngai a ngaithlatu an awm dawn a, Chung mite ve thung erawh chuan a thusawi dan hi kal sual dik tak a ni tiin ka thusawi hi an rawn comment ve thung dawn a ni. Chuvangin Isua hi mi satliah a ni lova, mi danglam tak a ni. Chuvangin a chanchin a chanchinah hian chhui tur hriat tur a tam em em mai a. Nachinah Johana bung 17 chang thum ka rawn chhiarah khan, Hei hi chatuana nunna chu a ni, nang Pathian tak chauh leh i tirh Isua Krista hriat hi a rawn ti a ni. Chuvangin Isua Krista hi hriat chian a ngai em em a, kan hriat chian loh hian nunna ah a luh theih miah lo a ni. Kan hriat chiana Isua nihphung leh nihna zawng zawng a lo kal chhan, Pa ina a rawn tirh chhan zawng zawng te a nihphung zawng zawng a hi kan hriat thiam chuan, a chanve chauh pawh kan hriat thiam chuan nunna ah hian a luh theih a ni. Chumi kan hre lo a nih erawh chuan chatuan boralna ah a kal theih thung dawn a ni. Tichuan Timothea thawnkhat bung hnih chang nga ah khan Pathian pakhat chauh a awm a, Pathian leh mihring inkarah palai pakhat chiah a awm bawk a, amah chu Krista Isua, mi zawng zawng tana tlan nana inpe chu a ti. Chuvangin chiang tak maiin Tirhkoh Paula chuan Pathian pakhat chauh a awm a, Pathian leh mihring inkarah palai pakhat chiah a awm a, amah chu Krista Isua a rawn ti nghal nalh mai a ni. Chuvangin Isua hi Pathian tan Pathianin a palai hna, palai hna thawk tura khawvela a rawn tirh a ni a. Tichuan a lo pian hma daih atangin Zawlnei Isaia ten kum tam tak kal ta atangin a lo pian hma kum tam tak atang khan a rawn pian dan tur te a kal kawng tur te an rawn sawi sa nghal vek tawh a. Tichuan kum tam tak hnuah Isua a rawn piang dawn a, tichuan Isua a lo pian theihna turin thu in engkim mai an rawn buatsaih a, Vantirhkoh hi Mari hnenah va rinlar a ni. Mari, Pathian ngaihsak zawng i ni i, tiin a va inlar a. Tichuan Mari hian Pathian a ngaihsak a, Aw Lalpa tiin nitin a tawngtai a, a Bethel thin a, Pathian hming a lam reng a tih lam a ni lo va. Mari hian Pathian a ngaihsak lam ni lovin Pathian zawkin Mari a ngaihsak a ni tih zawnga kan chhiar a ngai. Krista lo pianna tur atan Mari hi Pathianin a hual zawk a, Ngai rawh, i rai anga fapa i hring anga a hmingah chuan Isua i sa tur a ni, a ti. Nimahsela khang hun lai khan Judate Israelte danah pasal hual nei fel thlap tawh ina sawn a pai leh se nau a pasal hual lakah ni lo midang lakah nau a pai leh si chuan lung a den hlum tur a ni. Chuvangin Mari a buai a, Ngawi teh, i rai anga fapa i hring anga a hmingah chuan Isua i sa ang tih ngawt kha a ni thei lo. Mipa ka nei reng reng hleinem a ti. Mipa ka la mutpui hleinem. Rai turin mipa ka nei hleinem. Tih hi Mari chhan dan ni ta tlat mai. Tah chuan vantirhkoh chuan engtin nge tih kha? Chu nung bera thil tih theihna chuan a hliah khuh ang che, a ti. I laka lo piang tur chu mi lian a la ni ang, Lalpa lakah Lalpa tan mi lian a la ni dawn. Mi ropui tak an ni ang. Davida thut phah chungah a thu ang a, a ramah remna intawpin tai a nei lovang, a ti. Chuvangin dan Isaia tena an rawn sawi a kha vantirhkoh ten Mari hnenah hian an hlan ta a ni. Nau lo pian theihna tur atan mal an sawm a, an Pathianin a thlang a ni tih hi an va hriattir ta a. Tichuan a tawpah Mari chuan, Lalpa bawi nu ka ni a, I thu ang zelin ka chungah chuan lo thleng rawh se, tiin a Amen thei ta a ni. Chuvangin Isua lo pian hma daih hian engkim mai hi thuin an lo buatsaih vek a ni. Thuin engkim mai an lo ruahman a, Pathianin mihringte zingah thuin engkim mai kha a rawn ruahman a, a rawn nem nghet vek a. Tichuan a takin Marin Isua hi a rawn hring chhuak dawn ta a. Tichuan nupui hual a, mi nupui hual a ni, Josefa nupui hual a ni. Tichuan Maria, Marin nau a pai a ni tih a lo tlang thang ta a, chu chu Josefa hian a hre ru ve a ni. Tichuan a rukin Josefa hian bansan a tum a, E, ka nupui hian ka fa ni lo a pai tlat mai. Ngawi rengin ti hian i i inthen ila tha mai tih rilru a pu a, mahse a mumang lam atangin i nupui muar hi mar hi neih hlau suh an ti. A nau paina hi chungnung ber lak atangin a nih thu ah hian an hriat tir ta a ni. Tichuan chung hun lai chuan Kaisara Augusta Rom lam Rom ram lal hian Khawvel hming ziakna tur thupek a ti chhuak a. Tah chuan Josefa leh a nupui hual Mari pawh chu Davida thlah an nih vangin Bethlehem-ah Davida khuaah hming ziak turin raipuar teuhin a hrin hun tepah te pawh a ni tawh ang, an va kal ve ta a. Chutah chuan khualbukah an thleng ta a ni. Tichuan Isua chu a hrin a lo hun ta a, Mari chuan fatirah mipa a hring a. Engtin nge an ziah kha? Puanin an tuam a. Tichuan khualbukah a len ve tak loh avangin ran chaw pekna thlengah an mut a, a ti. Tunlaiah mi tam tak hi khawiah nge Isua pian ka thian bawng inah te an ti mai mai. Bawng inah hian a piang te hi Bible a ziak lo reng reng. Mahse, a pianna hmun zawk chu khualbukah a piang a ni tih hi lang rengin a awm a ni. Khualbukah a piang chu ti miah lo. Fatirah mipa a hring a, puanin a tuam a a ti. Puana an tuam tawh meuh hi chuan a piang fel vek tawh tihna a ni. Fatirah mipa a hrin avangin puanin an tuam a, tichuan khualbukah an len ve tak loh avangin ran chaw pekna thlengah an muttir a ti a ni. Chuvangin Isua Krista lo pian dana pawh hi pian dan satliah a ni lo, chhinchhiahna vek a ni heng zawng zawnga pawh hi. Tichuan chu Isua chu a pian hma daih atanga thu a buatsaih thlarau atanga engkim mai Pathianin a relbawl leh a siam a ni a. Chu chu tisa in mihringte pian dan phung leh nil dan phung zawng zawng a rawn chang chhuak vek ta a. Chu chu Pathian tana palai hna thawktu tura Pathianina a bel ruat a ni ta a ni. Engvangin nge chu chu Isua chu khawvelah a rawn tirh tih kha a main point a ni ta a. Chuvangin Isua chu tunge a nia, engvangin nge khawvelah a lo kal a, Pathianina a rawn tirhna chhan a kha kan hriat ngei ngei a ngai. Isua hi lal ber rawh se, kan thinlungah lal ber rawh se, kan khawtlangah lal ber rawh se tih rik ngawt khan a fiah teuh lo. Chuvang chuan chu Isua Krista chu Pathian tana palai hna thawktu a ni. Mihring leh Pathian inkarah amah chauh chu palai a ni tih Paula'n chiang takin min hrilh ta a. Tichuan palai reng reng hian an duh duhin thil an ti ngai lo. A tirtu ina a tirh chhan ang chiah hian palai hna an thawk thin. Nupui pasal kan inneih dawnah palai kan tir, kan nu leh kan pa ten mo mo neitu tur ten palai atan an duh duh an tir thin. Israel te tluk dan hi tawi tein kan sawi lawk ang e. Vawi tam tak Pathian an hawisan thin, Pathianin a hrem zui zel. Tichuan Solomona lal hnuah a fapa chhim chhim lamah a fapa Rehoboama a lal a. Tichuan, Israel-te zingah helna a lo chhuak ta a, hmar lamah Ephraim leh a pawlpui hnam sawm Israel-te. an lal ta a. Tah chuan Ephraim lal Jeroboama a lal ve a. Tichuan an hmun thianghlim kum tin a inthawi ngaihna Jerusalem-ah khan hmar lam a Israel hnam sawm ho kha kum tin mai inthawi tur an kal fo mai a ngai si a. Chu chu Jeroboama hian Kum tin mai chhim lamah Rehoboama lamah inthawi an kal ziah chuan ka mi leh sa te hi a lamah an tang palh ange tiin a lalna hi sawh ngheh a duh luat a. Van Pathian pawi a sawi a, Israel te pawi a sawi a, lungphe kha thu inziak a kha a bawhchhe ta a ni. Thusawm pek a rawn bawhchhe ta a. Thusawm pek bawhchhiat satliah ringawt hi chu an inthawi a, an Pathianin a pawmsak a, an thianghlim leh mai thin. Nimahsela Rehoboama pawi khawih hi chu Pathianin chuti mai maiin a ngaidam thei lo. Inthawina avanga ngaihdam leh mai mai chi ni tawh lo. Ram thisen a tlem fai mai mai thei ni tawh lo. Rangkachak sabawng no lem a din a. Hei hi Aigupta rama hruai chhuaktu in Pathian a ni e, in Pathian Jehovah a ni e. Chuvangin Jerusalem-ah inthawi tura kal fo a ngai tawh lo, hetah hian inthawi tawh mai rawh u, halral thil hlan chu tah hian i hlan mai ang u tiin puithiam chi, Levia chi ni lo puithiam te a siam chawp a. Tichuan halral thil hlan an han hlan ta a, milem hmaah chibai an han kun a, milem chibai an han buk chiah a. Pathian hawisan a, Lalpa laka an ui re chiah hian Pathian thin a ur lutuk a. Bawhchhiatna satliah a ni lo, Pathian dang rawngbawl hi Lalpan a phal lo reng reng. Thil va tihsual ru suh awt suh tih an va bawhchhiat te in u eng nge ni chawlhni an bawhchhiat ang chi te kha Pathianin inthawina hmangin a ngaidam leh mai thin. Mahse Pathian dang laka ui re hi chu a ngaidam thei miah lo. Hei hi a pawi ta lutuk a, an pawi khawih hi a lian ta lutuk a. Chuvangin khawvel hnam tin zingah tih dar niin Assuria sorkar ten Salah a hnu kum rei lo te an rawn man zui nghal a. Tiang chuan an inman chhawng, an inhlan chhawng zel a, an awmna chin hi hriat zui an ni ta lo a ni. Tichuan Isua khawvelah lo kal lai pawn Ephraim-a hi Israel ramah a awm tawh lo. Fapa fing lo tak a ni. Nau pian laiin a ni lah chu awm mang si lo an ti ni kha. Chutichuan chu Israel nihna kengtu, fatirihna kengtu Ephraim-a kha dinglam malsawmna kengtu Israel nihna keng tlattu a kha a bo tlat avangin Israel nihna in pa rawng an bawl thei tawh lo. Pathian hnenah an kir thei tawh lo. Anmahni duh vangin emaw, halral thil hlen avang emaw, inthawina avangin emaw, Pathian hnenah an kir thei tawh lo. Chuvangin amah anchhia, Pathian ina amah anchhia ngei mai Israel te chunga deih thlenga chu amah vekin a lak bo leh lo chuan tuman an la bo thei lo. He Israel te bona leh vah vaihna hi ram palai lenga bona te khawpuia bo a, hetia vah a vah a, khatianga vak bo satliah kha an ni lova, an bo dan hi an Pathian lakah an inbo ni. Leilung khawvelah an bo a ni lo. Leilung khawvelah chuan an vak an vak a tawp a, awm hmun nghet khawi lai emaw an va hmu leh mai thin. Bo an ni tak tak lo. Ephraim-a bo dan, Israel-te bo dan hi chu an Pathian lakah an bo. An Pathian hnenah an kir thei tawh lo anmahniin. Chung kawng bo te hruai kir leh tur tak chuan a ni Isua hi palai anga Pathianin a rawn tirh tak ni. Tichuan a pian hma daih atangin thuin an buatsaih a. Amahah chuan Pathian a awm a, amah chuan Pathian a cheng tlat a. Ka pa nen kan nia sin a tih thin a kha. Kei min hmu chu pa hmu an ni e an ti a. Mahse Isua hmu zawng zawng hian pa an hmu tel miah lo. Farisai hote, Sadukai hote, lehkha ziaktute, Sanhedrin rawngbawltu tam tak khan Isua hi an hmu lutuk. An hre chiang lutuk. Mahse ama awm chen chilhtu Pathian thlarau a kha an hmu tel thei lo reng reng. Chuvangin Isua mit a va hmuh satliah ri ngawt hi Pa hmuhna a ni reng reng lo. Isua nihna va hriat chian chiah hi Pa hmuh telna chu ni ta a ni. Chu chu a nih avangin Sanhedrin te leh lehkha ziaktute Farisai leh Sadukai ho khan Isua hi an hmu fuh thei ta miah lo mai a. Petera erawh chuan Krista Pathian nung fapa chu i ni e ti chat mai ni kha. Chuan Isuan Kei hi van atanga chhang nung lo chhuk chu ka ni. Kei hi min ei a min in lo chuan nangmahni nun in nei thei lo a ni ti. Chu chu Israel te hnenah, unau te hnenah a sawi a chu ni ta a ni. Tichuan a chang leh kei hi kawngkhar hlun chu ka ni. Keimah lut lo chu tumah Pa hnenah an thleng lovang teh a ti a. A chang leh kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, keimah kal lo chu tumah Pa hnenah an an thleng lovang a ti leh a. A chang leh kei hi ei tur tak leh in tur tak chu ka ni a ti. Ka taksa eia ka thisen in tawh chuan chatuanin nunna a nei a ti a. Tuman a taksa tak tak leh a thisen tak tak kha tuman an ei lo, vawiin thlengin tuman an ei dawn lo. Mahse ei tur tak chu ka ni a ti bawk si a, a englai chu nge kan ei dawn? Chu chu ni pawimawh lai Isua nihna lai tak mai hi kan hriat chian a ngai lutuk. Tichuan khawngaihna chanchin tha hnuaiah chuan Israel thuthlung, Israel chanchin thai kaihthawh tel a ni ve lo va. Isua hian thil pahnih a rawn kalpui dawn a, a rawn kalpui a. Tichuan pakhat chu Zentel te ti eng turin, zan en turin a ni. Pakhat leh chu Israel te ropuina tur a ni, Israel chhun en turin. Tichuan Bible ah hian nikhat atanga Ni sarih thleng hi lei leh van leh a chhunga thil awm zawng zawng an siam ni a ni tih, an siam hun chhung a ni tih kan hmu a. Tichuan, ni khatna leh ni hnihna hi Adama hun a ni a. Tichuan, ni thum ni leh ni li ni hi Israel te hun, Israel hmasa van khatna hun a ni. Tichuan, ni li ni ah Isua a lo piang a. Tichuan, Isua hi Isua ni li nia a lo piang a. Hei hi engati nge Isua ni li nia a lo piang tih Bible a awm bawk si lo a tih zawhna a awm thei ta a. Tichuan, Genesis bung khatah khan ni li niin entu lo awm rawh se. Zan entu leh chhun entu, entu ropui zawk leh entu ropui lo zawk a ti. Amah atangin hun leh ni te chhiar ni rawh se an ti a. Tichuan Isua atangin hun bi an chhiar a. He lam zawng Isua pian hma zawng hi BC in an chhiar a, a hnu lam zawng hi AD in an chhiar leh a. Chuvangin Isua lo pian atang chen khawvel hun bi an chhiar hrang ta a. Chuvangin Genesis bung khatah Entu ropui zawk leh entu ropui lo zawk a tih ni li nia lo piang hun bichhiarna hi Isua a ni tih hi a chiang ta bang mai a ni. Chuvang chu Isua atang chuan hun bi hran an chhiar leh ta a, ni ni nga ni chu ni khat ni, ni ruk ni chu ni hnih ni, ni sarih ni chu ni thum ni a lo ni ta a. Tichuan Bible hi thuhretu pahnih hmanga ziah chhinchhiah a ni a. Tichuan chu thuhretu pahnih pawh chu kan ramah hian kan pawm dan, kan hrilhfiah dan a inang lo leh em em a ni. A then chuan Mosia leh Eliza a niang te an ti a. Chu chu khawvel lal hma ding thin an ni a, an ni te kha. Mosia pawh Faro hmaah a ding a, Eliza pawh Ahaba hmaah te a ding a. Hei hi thupuanna a sawi chu a ni ang an ti a. Mahse, zan inah hian a ni lo tih ka sawi ka sawi duh a ni. Thuhretu pahnih thupuan bung sawm pakhatin a a sawi a hi chu thu leh number a ni. Chuan thu leh number hmangin Bible hi an ziak a. Tichuan number hmangin thu in an ziak a, chu chu number in an chhinchhiah thin a ni. Tichuan chhunah darkar 12 a awm tih in hre lo vem ni a ti a. Chhunah hian darkar 12 tak tak hi a ni lo. Norway ramah te chuan ni te hi thla thum chhung te ni te a tla lo va, ni a rei em em a ni. Chuvangin Bible in a chhunah darkar 12 a awm tih in hre lo vem ni a tih hian chhun chu Israel te chan a ni, Israel hnam 12 te chan a ni tih min hriattir a tum mai a ni. A chhun darkar bi tak tak lam a ni lo. Tichuan. Tirhkoh Paula hian, Zan hi a ral lek lekah khua a var dawn ta. Thim thil tih te chu paih ula eng thuamin i inthuam tawh zawk ang u, a ti a. Tichuan Evangelist te leh thusawitu tam tak tena an sawina ah chuan, Thim thil tih chu heng ruihhlo leh suahsualna, mihringin a sual kan tih, hetiang zawng zawng laka lo tal thin, lo khawsa tawh thin a kha thim thil tih thim a khawsa angin an sawi thin. A dik lo hulhual lam chu ka ti miah lo. Mahse helaia tirhkoh Paulana sawi a tum zawk a chu he Adama hun hi zan a ni a. Tichuan chu Adama thlah te chu hetah hian khawngaihna chanchin tha hnuaiah hian Adama thlah te an la lut a. Tichuan Zemtel khawngaihna chanchin tha kum 2000 ngawt mai kan rama lo khawvela kan lo hman tawh. Kan rama kum 120 chuang. kan lo kalpui tawh hi zan hun a ni ta a ni. Zan chu enge ni? Khawthim a ni. Khawthimah chuan mit engmah hman thei lo, a hmuh thei lo. Chuvangin Tirhkoh Paula'n keini zawng hmu thei a kal lovin rinna-in kan kal ta zawk si a, a tih ngat nachhan a kha. Zan huna heta rawngbâwl tura koh leh tirh a ni. Tichuan, chu zan hun chu a ral lek lek a khua a var dawn ta. Chuvang chuan ni thum ni a chhuak dawn, kawl a lo eng dawn. Chutah chuan Isua leh Krista i phel hran ngei ngei tawh tur. Mah chanchin tha pali hian Isua chanchin an ziak a, an ziah dan hi a inang diak diak miah lo va. An ziah kim lo hi a thenin an rawn ziak leh a khati khan Mathaia ziah kim lo hi Marka ten a rawn ziak a, Marka ziah kim lo hi Luka ten tikhan Johana ten tikhan a kim lo kha an rawn ziak khawm thin. Tichuan an belh pum ta a, tah hian Isua Krista chanchin kan hriat tur pawimawh chin chu a chuang vek i ti ang. Tichuan i Johana ziakah chuan Isua chuan ka tui a hal e a ti. Tichuan, a thil thur tak mai kha sponge a mi kha an zuk chiah a husawpin ti chu a ka ah an han englo an han liah tir ta a, an han intir ta a. Tichuan, Isua chuan Kraws a an khen ve hnuah khan a kin ta a ti a, tichuan a thlarau a thlah ta a, ti a ni Johana ziakah khan. Helaiah tak mai hian mihringin thlarau kan nei, nu pum chhung atanga kan pian chhuah pui hrim hrim thlarau kan nei anga pawmtu kan nih chuan a thlarau a thlah ta a, a kin ta a tia a thlarau a thlah ta a tih kan chhiar chiah hian a hnuk a chat ta hmawk angah hian a ngaih thei a ni. Mahse helaiah hian min hrilh a tum zawk thuruk inthup a awm a. A kin ta an tih hian Isua hi a thi ta tih lam ni lovin Isua ina a rawngbâwl tur a ti zo ta, tlanna hna a thawk a, Kraws-ah khen beiin a awm a. A mi Israel-te tan a tih tur zawng zawng a ti a, a palai hna zawng zawng hetah hian Kraws-ah hian a chingfel zo ta a ni tihna a ni hetah hian. A kin ta an tihah hian a thi ta a hnuk a chate tihna lam a kawk lo. Chuvangin Isua hian ama duh duh hi a rawn sawi lo va, a duh dan danin a rawn kal bawk hek lo va. Tichuan Kraws-a a thihna tur kawng a rawn zawh hian a huphurh ve a ni. A ziah danah tak phei chuan a thlan thisen angin a far an ti a ni. Huphurh hle a ni. Tichuan ka pa he no hian min pe lul rawh se. A ti. Mahse duhthlang thei a ni lo, palai hna a thawk a, a duh leh duh lo lam a ni lo, a tih tur hi a tih tlang ngei ngei a ngaih si vangin. Mahse i thu ni sela a ti a nih kha. Chuvang chuan chu Isua Krista chu duhthlang thei lovin nang leh kei Pathian fa Israel te Abrahama hnenah a lo sawi. I thla atangin ti leh nangmah atangin khawvela hnam tin an la thaw veng ang a ti a kha. A lo thlen ngei ngei theihna turin Israel tlu tawh Baal hma thi tawh te kaihthawh leh an ngaihsi avangin chuvang chuan mahni kaitho leh turin Pathianin a fapa mal nei chhun chu beram anga rawn tirin tlanna hna a rawn thawh tir a ni. He Isua Krista tlanna hna a rawn thawh Kraws a khen beh a nihna tur hi hmanah Moria tlangah Abrahama leh Isaka hian an rawn chang chhuak tawh a ni. Tichuan Abrahama'n a fapa chu Pathian a phut angin tihhlum an tum chiah khan Lalpa vantirhkohten a rang a rangin Abraham, I fapa chungah khan engmah ti suh. Tunah chuan i thinlung zawng zawngin Pathian i hmangaih tih hi ka hre ta e, a ti. Tichuan Abrahama chuan a fapa aiah Beram a hlan a ni tih kha lai khan kan hmu ta a. Tichuan Beram ai khan Isaka a pawimawh a. Tichuan a pawimawh lo zawk Beramin a pawimawh zawk Pathian thuthlung keng zel tu tura kha Beram chuan an tlan ta a. Tichuan an tlan chhuah chiah hian chu Isaka chu Pathian Beram a lo ni ta a ni. Pathian Beram nihna leh a hmun zawng zawng kha Isaka hian pe ta vek a. Chuan Bible-a ka Beram te tia kan hmuh reng reng hian Isaka leh a thlah te chungchang an sawina a rawn ni ta a ni. Nimahsela chu Israel-te Jeroboama hoa an tlukna chhan an tluk khan Beram nihna an kalsan leh chiah a ni, Beram nihna an tluksan chiah a chu ni ta a ni. Pathian fa an nihna Beram an nihna kha an kalsanna an tluksan chu ni ta a ni. Chumi an neih leh si loh chuan heta Jakoban khawvel leiliah mipui nasa tak ni turin lo pungkhawm ro tih kha a thleng dik thei dawn si lo va. Tichuan Abrahama hnenah, I thla atangin khawvel hnam tin an la thaw veng dawn si a tih kha a thleng dik thei dawn si lo va. Tunah phei chuan Juda ho chu khawvel huat rawn an nih mek hu. Arab ho khan an haw em em tawh mai, Iran ho te, Hamas ho te khan Israel hi bo se hi an ti, Israel ram hi bo se an ti ngawih ngawih lutuk tunah hian. Khawvel huat rawn a ni dawn. Tunah hian Indona in khawvel a fan mek a, eng nge kan hmachhawn zel dawn kan hre rih lo va. Khu Israel khu ka hmuh dan, ka hriat dan, ka pawm dan chuan a ram chawp khuan a boral a ngai. Heta Israel te Krista thisenah kaihthawhin kan awm tawh si a, hetah hian Pathianin Ram Israel te tan ram thar a din a, chuvangin ni chhuahna lamah Pathianin thuthlung thar a rawn phun tawh si a, a rawn pian tir tawh si a. Chuvangin a hlui Israel a hlui Juda Juda dan sawm thuthlung vuantute erawh khi chu lei chunga ta hi tih bo an ngai a ni. Keini kan din chhuah theihna turin. Mahse chu chu engtik nia nge a thlen anga engtikah nge a thlen dawn chu ka hre chuang lo va. A chhan chu khawvelah hi Israel tan ram hnih hi a piang ngawt thei lo. Pakhat a hmasa hi a boral a ngai tlat a ni. Thuthlung hmasa chu dem awmin awm suh sela thlun nawn a ngai lo tur a ti. Chuven thuthlung hmasa kha dem awma a awm tawh avangin vawinia hian thuthlung thar atan ram an rawn an rawn buatsaih a. He Zoram ngei mai hi ni Pathianin a lalna a tumdinna tura chu. Chuven kan ram zawl nei te thlarau miten Zoram thar tih te Zoram khawvar tih ten Mizoram hi a sak hming an lo vuah a ni. Chuvangin tun hunah chu chu kan luah ngei ngei theihna turin Beram nihna kan pian nawn a ngai ta a. Chu Beram nihna chu Isuan a kawla a chang tlat a. Tichuan khawvela lo kal chhungin Beram angin a lo kal a. Amah chuan Pathian a awm a, amahah chuan Krista a awm a ni. Tichuan nachina Daniel-a bungkua ka chhiar khan hapta 62 a niin hriak thih lal hian chan reng a nei tawh lovang. Engtin nge ni kha? Kan chhiar nawn leh ngat teh ang. Tin, hapta 62 hnuah chuan hriak thih chu tihbo a ni anga engmah a nei tawh lovang. Tin, lal lo kal tura mite chuan khawpui leh hmun thianghlim chu an ti chhia ang, a tawpna chu tui lian nen a ni ang, a tawpna thleng pawhin indona chu a awm ang a, chhiatna te chu inruat sa a ni. Hapta 62 a niin chu pahnih hnuah chuan hriak thia chu tihbo a ni ang. Tunge hriak thih lal hi? Tunge hriak thia chu ni ta? Samuela hian Lal Saula te Davida te hriak a thih, lal ni turin hriak a thih. Chu chu hriak thih lal an ni angem? Ni lo. Hriak thih tih hi chu Krista tih hi Greek tawng chuan hriak thih tihna a ni. Chu ngaithla chiang ro aw. Krista tih hi Greek tawng chuan hriak thih tihna a ni. Tichuan, Lal Saula, Samuela hriak a thih te, Davida, Samuela hriak a thih te kha Krista an ni lo. Israel lal ho zawng zawng pawh zawl nei ten hriak an thih thin. Khang ho kha Krista an ni lo. Chuvang chuan Isua tak mai, he Isua tak mai hi hriak thih a chu ni ta a ni. He hei hriak thih lal a chu a ni ta a ni. Tichuan hapta 62 tih hi kar khata ni ruk, kar khata ni sarih anga zu chhiar chi a ni lova. Hapta 62 awmzia chu ni ruk ni tih leh ni hnih ni tihna hi ni zan. Hapta 62 a lo thlen chuan hriak thih lal hian chan a nei tawh lovang. Enge awmzia? Thuthlung tharah ni thum nia Pathian fate kaihthawhin an awm tawh dawn. Hnam thar kaihthawhin a awm tawh ang Krista thisenah. Chuvang chuan Isua chu vawiin nia a mite tan, Israel te tan Isua hi englai maiin Pathian a ni ngai lo. A hming erawh chu Zentel te beisei a ni a, Zentel te zingah a hming hi ropui tlat a ni. Chuvangin Isua hming hi an duh hleuh hleuh lutuk. Vawiin thuthlung mi inti te kum tam tak pawl ka lo chhuak tawh ti te pawn eng hi nge an chhuahchhan thin kha? Israel thuthlung kha an chhuahsan thin pawl an chhuah an chhuahna chhan ta chu e keini Israel kan ni a, a leiro chungtu tur te kan ni e an ti a. Tichuan Zentel Pathian thu Zentel rinna khawngaihna chanchin tha atangin Kohhran atangin pawl atangin an rawn chhuak thin a, pawl chhuak nih an hlawh ta a. Nimahsela chu ho pawh chu an kal an kal a, he thisen thuthlung thar ah hian an la tho tak tak thei miah lo. Thawh lehna chu duh hun hun a thawh tur ni lovin Ni thum ni hi thawh lehna ni a ni a, ni sarih ni hi thawh lehna ni a nih si avangin duh hun hun a thawh thei lo. Thuthlung mi, thuthlung ram kan tih ho pawh kha Israel thuthlungah hian an la tho reng reng lo tunah hian. Hriattir an ni ve chauh. Israel an ni tih an hriattir chauh a, an la tho chuang reng reng lo. Chuan thim zingah an la thu a, chu thim zing chu zana chu a ni. Chuan zan hi ral lek lek a khua a var dawn ta. Thima thil tih te chu paih ula eng thuamin eng chu thuam chu enge ni? He hnam 12 hi eng thuam a chu ni. Chhunah darkar 12 awm tih hre lo em ni tih kha. Chuvangin he Israel hian inthuam tur kan ni a, chu Israel a kan inthuam chuan Isua hi Pathian a ni thei ta lo a ni. Chuan Hebrai bung hniah heng naupang thei tisa leh thisen changtute an ni a, ani pawhin chu bawk chu a rawn chang a, a thihna in thihna thuneitu Diabola chu a tih boral theihna tur leh thih hlauh vanga dam chhunga bawi a awm zawng zawng te chu a chhanchhuah theihna turin a tanpui thin te chu vantirhkoh te an ni hauh si lova, Abrahama thlah te a ni a tanpui thin ni. Chuvangin ani chuan, tunge ani chuan an tih chu? Maw? Ani chuan anmahni ho chu unaute tih a zak lo ve a ti a nih kha. Chuvangin Isua'n a unaute tan hian tlanna hna thawk turin palai hna a rawn thawk a, beram angin khawvelah an rawn tir a, a tirtu Jehova a ni. Chu chu ka pa, ka pa a tia kha a ni ta a ni. Chuan Kraws-ah an khen kheng bet a, Eloi, Eloi, lama sabakthani tiin Mathaia leh Marka hian an ziak a. Ka pa, ka pa, engah nge min kalsan? a ti. A kalsanna chhana hi eng dang vang mah a ni lo. Kan hnenah Krista a lo kal theihna turin Pathianin a Fapa Isua hi a kalsan zawk a ni. Chhan neiin a ni a kalsan ni. A tih tur zawng zawng Isua'n a ti zo tawh a, ban phara kraws a khen beh hi a finisher a ni ta a ni, a finish na a ni ta a ni. A zawhna a ni, a rawngbâwl zawhna chu kraws a ban phara an khen behna kha a rawngbâwl zawhna a ni. A zawh chiah hian Pathianin Isua hi a rawn kalsan ta a, Eloi, Eloi, lama sabakthani a ti. Chu chu Mizo tawngin ka Pathian, ka Pathian, engah nge min kalsan a ti. Tichuan a thlarau a kin ta a ti a, a thlarau a thlah ta a, a hnuk a chat ta angin kan chhiar lut thin. Mahse helaia min hrilh a tum zawk chu a rawngbawlna a hlen zo ta, a kin ta a tih hian ka tih tur ka ti zo ta a tihna a ni thei. Tichuan a thlarau a thlah an tih hi a Pa Pathianin a kalsan. Pathian chu thu a nia, Pathian chu thlarau a nia. Thlarauin a kalsan ta, a thlarau a thlah ta chiah a ni tah hian. Engati nge a thlah? Aw Johana bung 70 khan a sawi vek alawm. Kei chu khawvelah ka awm reng lovang, nangni erawh chu khawvelah in awm reng ang. Chuvangin engtin nge tih kha ka hnena mi hi a la anga in hnena hriattir ang chu. Enge ni min hriattir tur chu Krista nihna hi min hriattir a tum a chu ni ta ni. Pathian fapa pa dinhmun hi min hriattir a tum a ni. Chuvang chuan Isua khawvela len lai khan Pathian amah a awm a, Pathian ka ni e ti lo. Amah Pathian a awm tlat a, Pathian nih nihna in i ti mai teh ang. A chhan chu Pathianin palai, palai atan a tir avangin, a aiawh a tir a nih avangin thuneihna zawng zawng kha a kutah hian an dah a vek. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni a tihna chhanah pawh kha thutawp engkim siam theitu tura thuneihna an pek tlat vang a ni. Tichuan khawvelah rawng a rawn bawl a, a tih tur zawng zawng chu a rawn ti ta a. A tih tur pawimawh ber a chu Israel hnam beram bo vak vak vai te, anmahni a kir thei tawh lo kawng bo te hruai kir leh turin Kraws kha a zawnna hnai ber a nih avangin direct in khawvelah a rawn zawng a ni. Khawvelah a hnam thlan te an bona a va zawng ruk ruk lo. Kraws-ah a dah a zawng a, chu chanchin tha chu an lo inchhiar chhuah ve theihna turin khawvel hnam tinah chu chanchin tha, Krista kan tana a thihna chanchin tha chu theh darh turin, puang chhuak turin zirtirte kha a chah zawk a ni. He Israel fatir nihna kengtu Ephraim-a te an lo kir leh theihna turin. Chuvangin he Ephraim hnamte kir leh dan tur hi chi thum Bible-ah a awm a, fapa tlan bo, Rilṭam ei tur nei lo nih inhria pa hnena kir leh amah a kir leh a ni. Pahnihna beram bo, bo nih inhria a haw ngaihna hre si lo be be. Pathumna chuan bo nih pawh inhre lo mahni a kir ngaihna pawh nei lo duli bo a ni. Chutiang hmang chuan Pathian hnam beram bo te an kir leh dawn. Chuvangin engatinge an kir leh theihna chhan Isua hian a nihna, Krista a nihna hi min kian a ni, min pe a ni. Ka hnena mi hi an la anga in hnena hriattir ang che u. Kei chu khawvelah ka awm reng lovang. Anni chu khawvelah an awm reng ang. Chuvangin i hmingin hum ang che, pum khat an nih theihna turin a ti nih kha. Chuvangin ka hnunga lo kal tur chuan ka tih aia ropui pawh in la rawn ti ang a tih ngat nachhan a kha. Chuan Tuvawinia hian he Israel te hi beram nihna an sin an sin loh chuan, an neih let leh loh chuan khawvel tan malsawmna an ni thei lo, khawvel tan an chhiat ni zel ang. Chuvang beram nihna an sin anga Krista nihna hriak hi an thih dawn. Pathian fapa nihna hi hriak an thih dawn. Chu chu thisen thuthlungah chauh hian chu hriak thihna chu awm a ni. Chuan chu hriak an rawn thih chiah chuan chu Pathian fa Israel te chu khawvelin chibai a rawn buk tawh ang a, khawvel tan malsawmna an ni ang a. Abrahama hnenah lo sawi, I thlah atangin khawvel hnam tin an la thawveng dawn a ti a kha. He Krista chanchin tha hi khawvel hnam tin te thawvenna tur chu ni ta a ni. Chu mi puang chhuak tur chuan vawinia nang leh kei hi Isua hian a Krista nihna hmun hi min kian a. Chuvangin Kraws-ah hian mihring leh Krista an inthen hrang chiah a. Isua leh Krista an inthen hrang a. A Krista chu i hnena lo kal theih leh a lo thlen leh theihna tur leh Krista lo kalna a lo thlen leh theihna turin Isua hnena ta hi an laksak a. Chuvangin ka pa, ka pa engah nge min kalsan a ti a. Saruak a ni tih hi amah hian rawn hre chhuak chiah tawh a ni. A hma zawng zawng chuan kei min hmuh chu pa hmuh an ni e a ti. Keimah kal lo chu tumah pa hnen an thleng lovang teh a ti. Chuvangin tun hunah hian Krista leh Isua phel hrang lova eng lo chu Krista tihna a ni a tiin kan let ange. Vawkpuite chuan aw eng nge ni fapa tan bo khan vawkpuitena eng lo kawm an ni tih puanna chu ei ve chak em em a a ti a. Chuvangin eng lo hi Krista sawina a nia, eng lo kawm a tih hi chuan Isua a ni. Chu chu tui vawk ten intihpuar nan an hmang thin. Chu chu fapa tlan bo pawn chu chu ei ve chak em em a nih kha. Tichuan chu Krista a chu vawinia hian i nei a ka neih theihna turin Isua hian chu Krista hmun chu min kian a. Ka pa inah awmna tam tak a awm. Engtin nge tih kha? In thinlung mang ang suh se. Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa inah awmna tam tak a awm a, a awm loh chuan ka hrilh tawh tur che u ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi. In tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka la ang che u. Ka awmna nangni pawh in awm theihna turin. Chu a awmna Krista ah tak mai chuan kan awm theihna turin a awmna tur hmun hi min kian ta zawk a ni. Chuvangin vawiinniah hian a nihna takah chuan Isua aiin kan hlu a, Isua aiin kan pawimawh zawk a ni. Pawimawh zawk lo ila Isua i khawvelah Pathian a rawn tir lul lovang. A pawimawh zawk te, khawvel damna tur, khawvel tana chanchin tha, khawvela rem len leh theihna tur atana a fawng vuantu ber mai fatir nihna kengtu Ephraim-a kha a bo tlat avangin, Pathian lakah a bo tlat avangin, chu a Pathian hnenah a kir leh theihna tur atan chuan Beram nihna hi a sin leh ngei ngei a ngai a. Chu beram nihna tel lo chuan Pathian hnenah a kir thei tawh si lo va. Chuvangin Isua Pathian beram no hian a beram nihna hi a mite tan a rawn hlan ta a ni. Chuvangin Isua aiin he Israel fate hi kan pawimawh zawk a. Hnam thlan vak bo te hi kan pawimawh zawk a, chuan kan bo hlen a phal loh avangin a fapa mal nei chhun chu khawvelah palai hna rawh tirin a rawn tir ta a. Kraws-ah khan a palai hna a rawngbawlna chu a rawn hlen chhuak a, a rawn ti kin ta a ni khatah khan. Chuvangin Isaka'n amah tlantu a thih ai thi a an rawn hal ral tak Beraba kha ka Pathian i ni e, lal ber rawh a ti ti ve lo. Mahse vawinia Zentel ten, Zentel te zinga a hming a ropui si a, Zentel te beisei chhan a niang tih zawl nei sawi tawh si a. Chuvangin Zentel ten kum sang hnih hun chhung atan Isua hmingin an lo in awi nung a, Isua hmingin an dil a, Isua hmingin an tawngtai a. Engkim mai Isua hmingin an ti thin. Mahse Isua'n inti nge tih kha zawlnei der tam tak an lo chhuak ang a. Thei ang se thlan te meuh pawh an tih der theihna turin keimah hmingin thil mak te an la ti dawn a ni a ti. Tunge vawiin niah hian Isua hming lam thin? Keimah hming an rawn chhal ang a ti a. Isua hming chhaltu zawng zawng hi zawlnei der an lut vek dawn. Thiam loh chang an lut vek dawn. Hei kan hma mai an chhiarpui a awm dawn. Kan hma kum 20 27 ah hian chhiarpui a awm dawn a. Chutah chuan chhiarpuiah chuan mitin mai chhungkaw tin mai kha kan chanchin an rawn la dawn a ni. Tah chuan eng sakhua nge in nih religion tih kha a awm ang a. Hindu thlan thei anga Muslim te Buddhist tih te Jain tih te Sikh tih te khati khan India ramah hian sakhua hrang hrang a tam khawp mai. Tichuan Kristian tih pawh tah khan an rawn dah ang a, Christianity tiin nge an dah ang a, Kristian tiin nge ka hre chuang lo va, a eng zawk zawk pawh chu a inang reng ah ngai ila. Tah chuan tik turin a rawn awm vek ang a. Tichuan Zentel Adama thlah ka ni tih Kristian zawng zawng te hian Kristian tih hi an tik vek dawn. Tichuan pawl chhuak tam takin Kristian tih chu dik chiah tawh lovin an hre si a. Tichuan sakhaw thar an neih si lo avangin engmah ziah ve tur an nei lo vang a, engmah tik tur an nei ve lo ang, khalai khan ziah belh tur an nei ve lo vang. Chuan ti tha riauin an inngai ang. Mahse a nihna takah chuan thinurna ber bu hi Pasarih an lei buak khan eng engah nge kha an lei buak kha? Pakhatna leiah an lei buak, pahnihna tuifinriatah, pathumna luiah, palina niah, pangana sakawlh lalthut phahah, parukna Euphrates-ah, a pasarihna hian boruakah an lei buan. Vawiina thuthlung mi inti te pawh hei lo ngaithla ula ka duh. Kristian tiin inziak theih tawh chuang si lo, sakhaw dang in nei leh chuang bawk si lo. Sakhaw thar Israel hnam sakhaw thar hi i ziah turin in nei bawk si lo va. Chuvangin engmah ziah tur in nei dawn lo. Ziah tur nei lo chu zero an ni. Hming ziahna tur nei lo chu zero an ni. Chutah chuan a ni thinurna ber bu pasarihna hian rawn lei buak dawn ni. Chuvangin tun hunah chuan Keini CRC kan ti dawt ang e. Keini CR chuan sakhaw thar kan nei a, Christism sakhaw thar kan nei ta a. Chu chu Krista thisen thuthlung thar a kaihthawh ten chu sakhaw thar chu kan nei ta a, a lo piang ta a. Tichuan Beram nihna ah Lalpan min hung chhuak a, Beram no nunna buah kan hming kan ziak a. Chu Beram no nunna buah hming ziak lo reng reng chuan sakawlh leh a lem chibai an buk ang a ti. Tin thupuan bung 21 chang tawpah khan a chhunga lut tur chu leilung pian tir ata beram beram no nunna bua hming ziak te chauh a chhungah an lut ang. Eng chhungah maw? Jerusalem thar chhungah. Beram no nunna bua hming ziak lo reng reng chu a chhungah Jerusalem thar chhungah khan an lut ve dawn lo. Jerusalem leh Jerusalem thar hi a awm hrang a nia. Chuvangin tun hunah hian chu chhiarpuiah chuan kan nihna a rawn hril vek dawn. Khawvel chhiarpui hmasaah khan Isua hunah khan Isua leh Isua nu leh pa te Josefa leh Mari te hunah khan Isua pian lai khan chhiarpui a lo thleng tawh. Chutah chuan Kai ege Kaisara thupekin chhiarpui an nei a. Chutah chuan Heroda an rawn thawng harh a ni. Isua pian thu hi arsi a eng a arsi kan hmu an ti khawchhak mifing ten. Tichuan Jerusalem ah an lut a. Fa Heroda inah an lut a. Heroda in nau piang a hre lo. An va thawng harh a. Chutah chuan puithiam ten han zawn tir a. Aw nang Bethlehem, Judai rama mi, Judai khawpuite zinga i te ber tawp lo ve, i chhung atangin awptu lo chhuak dawn a ni, a ti. Heta hi a awm alawm le an lo an ti a. Va kal ta ula, in va hmuh chuan lo kir leh ula kei pawhin chibai ka buk ve duh e, a ti. Mahse chibai a buk duh lam a ni lo. He Krista lo piang hi tihhlum a duh zawk a ni. Mahse vantirhkoh ten Heroda in a kal tawh lova kawng danga hawng turin khawchhak mifing te an hrilh a. Tichuan a zan a zanin te pawh ti ila tha ang e. Mahse an haw tuk a mi, an haw tuk zan tihna lam kha a ni chuang lova. Heroda hian khawchhak mifing te kawng danga an haw tih a hriat hian a thin a ur em em a. Kum hnih hnuai lam nau hisen hi rawt ila. He he Juda te lal lo piang hi ka ti hlum phak ang chu maw tiin Bethlehem leh a chheh vela nausen kum hnih hnuai lam hi rawt leh a rawtna tur thupek a chhuah vek mai. Enge chumi awmzia chu khawngaihna khawngaihna chanchin tha kum 2000 thuphunga hi. He van hnihna, rinna vang khawngaihna chhandamna chanchin tha van hnihna, kum 2000 chanchin tha. Hei hi vawinia Christism sakhaw thar kan lo piang a ni, khawvel chhandamtu tur kan lo piang a ni tih India sorkarin a hriat ni ah chuan a tuar a mual mual chuan awm dawn. Isua a lo piang a ni, Krista a lo piang a ni tih Heroda hian a hriat hian a tuar a mual mual an awm a ni, tuartu an awm a ni. Tihhlumtu, tihhlum tuar an awm a ni. Chuvangin eng nge ni nausen khawngaihna chanchin tha thuthlung hi kum 2000 zet si hian engtin nausen kan tihna chhan tirhkoh pawl an hun thuah chuan puitling tawh awmin ni si a. Nimahsela Pathian thu AOB tang bawkin ka zirtir in ngai a, chawrum in ei thei lova hnute tui ring mi in ni a ti a nih kha. Hnute tui ring chu nausen an ni. Chu chu Isaia'n hlam zuiin a thi dawn, nausen kum za mi chu hlam zuiin a thi dawn a ti a nih kha. Chuvangin vawiin ni ah hian kan ramah Kristianna hnuaiah pawh thuthlung ramah pawh pawl lo chhuak tawh zawng zawng pawn Krista leh Isua hi a tam zawkin an phel hrang thei lo, an then hrang thiam lo. Chuvangin thuthlung mi pawl chhuak kan tih zero ramah pawh Isua Pathian tute vek an ni ang a, chung chu Kristian vek an ni. Kristian te chu Isua Pathian tute vek an ni. Langsar deuhin UPC hian Isua chu Pathian a ni an ti a, a dang chuan Isua hi Pathian a ni an ti chiah lo, mahse lal ber rawh se an ti tho. A hmingin engkim an dil. Chuvangin vawiin ni ah chuan he ni sarih Pathian thu, ni thum kal Pathian thu ah tlanna ram ah chuan Krista aia palai hna thawk a, Krista nihna ding chhuah Christism te ve thung erawh chuan taksa tharin leilungah Krista nihna kan din chhuahpui ang a. Chuvangin kan ram ah vawinia inthen hranna a lo awm dawn. Unau an inthen hrang dawn. Khum khatah maw? Khum khata mu pawh pakhat kal bo pui a ni ang. Khum khatah mi pahnih an mu a, pakhat kal bo puiin pakhat hnutchhi a ni ang. Lovah Maw, mi pahnih an feh, pakhat kal bo puiin pakhat hnuchhia a ni. Chhungkaw pakhatah mi panga a awm, pathumin pahnih a do a, pahnihin pathum a do a, a ti. Eng dang nge a ni a? He van thumna chanchin tha leh van hnihna khawngaihna chanchin tha hi tiin a indo tawn dawn. Chu mai zawk chu lawm. Van hnihna leh van thumna pahnihin pathum, pathumin pahnih a do vang, a ti. Chuvangin tun hunah kan thupui tak mai a kha, Isua leh Krista hi phel hrang thiam ila. Chumi kan phel hran thiam loh chuan a Krista hi kan ei ngai lovang, a kawm chiah kan ei ang. Chuvangin Isua aiin kan pawimawh a, Isua chuan kan nun theihna turin kanna hna a rawn thawk a, Pathianin beram angin a rawn tir a, chuvangin kan tana inthawina beram a ni tih hi hriat tur. Kan kal hlen kut ruai tur a ni. Fapa tlan bo kir leh ni ah pawh khan sebawng tho tak khan han la ula, talh ula, hlim takin i eng u. He ka fapa hi a thi a lo nung leh a ni, ka fapa hi a bo a ka hmu leh ta a ni an ti a nih kha. Chuvangin chu hun tak mai chu a ni hapta 62 ah hriak thih lal hian chan reng a nei tawh lo ang a tihna chhan a kha. Chuan ni ah, he nili ni, ni ah tak mai hian Berbu paliin hei an lei bu a ni. Chuvangin, vawiinniah hian he Isua a hi a lo kal dawn tawh reng reng lo, khawvelah hian lo kal tawh dawn lo. A lo kal tura chu keimahni kan ni. Johanan khawvela Isua lo kal lai khan, lo kal tura chu nge i nia midang kan la ngai a ti. A hrefiah chuang lo reng reng Johana pawh khan. Chuan vawiinniah Kristian ho pawh hian Isua hian hrefiah thei chuang lo. Lo kal leh tur an beisei tlat hian Chuvan vawiin ni ah Isua hi lo kal tawh dawn lo, engtik hunah mah lo kal tawh dawn lo. Keimahni ah hian a Krista nihna kalsantu, Krista ina a kalsan, Pathian ina a kalsan, a kalsan a kha saruakin ani chu a awm tawh ang, kan tan talin a awm tawh. Kan tan vuak thi vuak thi tlinin a awm a, kan tan talin a lo awm tawh. A vuakna vual te ah tihdam kan ni tawh zawk a ni. Chuvang kan tan Isua hi Pathian ni lovin kan kawng siamtu nunna kan hmuh theihna tur atana beram anga khawvela kan inthawina tur atana inhlana chu a ni ta a ni. Hei hi khawvelin a man fuh hmal lo chuan thisen thuthlung thara an tho chhuak ngai lovang. Beram nina an hlawh chhuak ngai lovang. Chung ho beram nina chang lo zawng zawng chu pawnah vek an awm ang. Inneihna puan an sin ngai lovang chung chu. Chuvangin pindan pakhatah inneihna puan sin lo lawi chu ei tum a lo awm ve a. Kawng an han khar vek a, tah chuan a lo langsar ta nalh mai. Thianah engatinge nang kha inneihna puan i sin ve loh an ti. Sawi tur reng reng. reng a hre lo. Ngawi reng. Engtin nge an tih kha? Phuar hlawm ula pawn khawtimah chuan pai ro. Chutah chuan ṭa leh ha ṭhialna chu awm ang an ti a nih kha. Chuvangin vawiin ni ah hian inneihna puan Krista hi kan sin si loh chuan chu Krista sin tur chuan Beram ni a ngai. Beram ni tur chuan Isua hi hal ral a ngai. Inthawi nasa a ni. Chuvangin Beram, Moria tlangah Beram an lo hal ral ta ang khan vawiin hian Isua Pathian Beram bawk hi hal ral loh chuan Krista nihna i ding chhuak ngai lo vang, ka ding chhuak ngai lo vang. Chuvangin zanin ka thusawi hi a rum lutuk, chaw rum lutuk a ni. Kum tam tak chhung Pathiana an lo vawn tawh kan lo vawn tawh. Thing kha a piang nawn turin Zaninah hian piannawnna Pathian thu a ni ka sawi ni. Chumi a nih loh chuan Krista nihna hi kan sin ngai lo vang a, chhiahhlawh leh bawi nih bak kan kan chang ngai lo vang. Chhiahhlawh leh bawi chu ni hnih chin an hnutchhiah vek. Ni thum kala a ni inthawina kha an kal an kal tlangpuina kha. Chu chu a nih avangin zanin lo ngaithlatu hi mi chi hnih an awm dawn. Pakhat chuan a van ropui tak em, hei tak hi ni Pathian thunung chu an ti ang a. Pakhat ve leh thung chuan hei chu Setana tir ko min ti ang. Beelzebula fapa min ti ve leh chiang. Chaw rum hi khawngaihna chanchin tha hnuaia Zentel ten an ei theih si lo avangin. Chuvangin puithiam Farisai te, lehkha ziaktu Sadukai te, Sanhedrin rawngbawltute khan Isua hi Pathian Fapa angin an hmu ve thei lo. Beelzebula fapa angin an khan hmuh ni. Mahse, tirhkoh hote erawh chuan Pathian Fapa a ni tih hi an hai lul lo. Chuvang vawinia Ephraim Pathian fatir nihna kengtu kir lehna chu Beramah a kir leh a. Chu Beram chu dinglam malsawmna khumtu a nih avangin vawiin CRC chuan kan biak in tinah X-Cross kan tar vek tawh. Hei hian enge chhinchhiah a ken kan tih chuan Kraws puntirna hnuaiah Ephraim hnam kan tho a, fatir nihna ro chungin khawvel lailiah mipui nasa tak ni turin sakhuain bul kan rawn tan a ni, leilungah kan rawn intar chhuak a ni, kan biakinah sign zawng zawng kan dah tawh kan dah ta a ni tih hi khawvel lal hmaah khawvel hmaah kan rawn inpho lang a ni. Tichuan nakum chhiarpuiah hian kan sakhaw thar kan rawn tarlang chiang a, India sawrkar chuan ka ram chhungah sakhaw thar a piang ta tih hi a rawn hre chhuak ang. Heroda in sakhaw thar Juda te Lal Isua a lo piang tih hi a hre ama hriat hriat in a hre reng reng lo. Hrilhtu an awm loh chuan a hre reng reng lo. An rawn hrilh chiah khan titi thangthawm atangin A rawn hre, a rawn hre a, khawchhak mifing ten an rel ruk san tih a hriat chiah khan nausen Juda te lal lo pianga kha a lalna humhim tumin tih boral a tum nghal a nih kha. Mahse, chutiang mai mai a Heroda te tih hlum theih a ni tawh lo. Vawiin pawhin he Christism, Krista taksa, Krista nihna ding chhuak a leilung a zung kaih a, mite tana malsawmna ni tura Pathianin sakhaw thar a din a hi Chuti mai mai tumah kutah a thi dawn lo. Kal dan thiam lo mahse banah kain kal dan ka zirtir dawn a lo ti vek tawh. Chu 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 ni vangin kan hma hian an chhia awm tawh lo. Zanina ngaithlatu zawng zawng te pawn ngun takin lo ngaithla ula. Nunna kawng in hmuh phah theihna tur atan he zanina ka thusawi tawi te hi Lalpan mal min sawmsak rawh se.